Chibai ule. Tun tum chu upa te kan enkawl dan chungchang rilru a awm a. Chutih rual chuanin aia upa zah tih thu kan sawi fo te pawh hi kan sawi tel ni nghal bawk sela. A hre ber lam chu ka ni hauh lo tih inhriat nghal ka ring a. Amaherawh chu ka kum hian a tawng ve tan ta der mai a. Chutih rualin thalai nun lo pal tlang ve tawh tho ka nih avangin sawi kawp thei rual ka lo ni ve ta a. Chuvang chuan chu lam thu chu sawi kan tum a ni. Kan hriat angin veng hi kan lo inang lo em em mai a, veng thenkhatah chuan upa te hi an hlu riau mai a ni. An bengvar a, thil an hria a, thil an chik a, an rawn tlak em em bawk a. Tin, an hlutna belhchhah a ni rei An hlu rei tihna a nih chu. Tin khawtlang tan an tangkai rei a, anmahni pawh an inngai hlu em em reng a ni. Chutih lai chuanin veng thenkhatah te khaw thenkhatah te chuanin an upa te hian tar hma em em mai tlat a ni. In lo ngaihtuah ngai emaw? Khawtlang thilah te, kohhran thilah te hian an inrawlh tlem. Inkhawm thin pawh ni se an inkhawm tawp mai a, neitu chan an rilru lamah an chang vak lo a ni. Tin, thil reng rengah an khaw thilah te, an veng thilah te sawi tur nei ve vak tawh lovah an inngai a, tapchhak meilum an ai a, tual nilum an ai bawk a, khati khan an tawlh vel mai mai a, ngaihtuah ta ila mahni veng theuhah chutianga tawlh hma riau veng chuan awm tlat a ni, in lo ngaihtuah ngai emaw? Enge chhan tih zawng chuan inzawt dawn ta ila, Mizo upa theuh theuh engtin nge an danglam theih? A khua danglam avanga chutianga danglam engtin nge awm theih? Tih kha lo inzawt dawn chhin ta ila, chhan tam tak a awm theiin a rinawm a. A hmasa berah chuan khawtlang nun in ang lo hi kan sawi dawn a ni. Entirna pakhat lo siam ta ila, khaw thenkhatah chuan rual ban lo an chhawn chhaih nasa a, an khawzia ah a bet a ni. Khaw thenkhatah ve thung chuan rual ban lo kan han tih ang chi te kha an ti zahawm thiam em em ve thung a. Tin, lehkha thiam veng leh lehkha thiam lo veng pawh kar a hlaiin a rinawm a. A chhan chu lehkha thiam miau chuan aia upa zah te pawh an la na deuh mahna. Chutih rual chuan thu pakhat sawi tel nghal ngai chu lehkha thiam hi hmun thenkhatah chuan aia upa zah loh phahna te pawh chu ni ta lek lek awm mang e tih tur zawngin a thawk ve tho va. Hei hi chu nakinah la sawi leh ta zawk ila tha ang e. Engpawh ni se lehkha thiamna hian aia upa zahna te, zah lohna te pawh keng tel turah ngai ila tha ang. Tin, Kohhran pawl zia hi lo inang lo em em ta mai a. Kohhran thenkhatah chuan kan kohhran mi an nih loh chuan tih ang ngawt mai inzahna te inzah lohna te pawh hi awm ta a ni. Ah, kan thurin min tawmpui lo chu chuti takin kan han ngai pawimawh lo nghal deuh ringawt mai thei a, khatiang zawngah te khan kan inang lo mai thei a. Tin khawtlang hruaitu hi kan inthlau nasa ta em em mai bawk tih hi kan ngaihtuah ngai em? Tunhma chuan kan khuaah pem lut te kan tlem a, mi ngai reng mai Hmanlai atanga dinhmun inang pet pet a khawsa kan lo ni fo va, tunah chuan mi thar kan inpem pawlh tam tawh a. Tin, politics boruak danglam tak kan lo nei tan ta bawk a. Chutah chuan kan lo rin ngai lem loh te, kan hriat ngai lem loh te kha kan council member thar thlan te kha an lo ni ta a, yma president pawh MHP lamah pawh a lo ni tho va. Chuvang chuan tun hmaa kan khawzia emaw, kan veng kalphung emaw min hriat pui lem lo, min pal zut sak deuh te leh rawn hre lo hrim hrim te leh thlak tul ti riau te an rawn awm thei ta a. Chu chuan kan val upa te dinhmun kha chi hrang hrangin a nghawng ta a ni. Dah langsar thiam riau ten rawn awm thei a, tun hma ai daihin kan val upa te dinhmun khan rawn ti tha thei a. Chutih rual chuanin rawn dah nil thiam riau te an awm an awm ve thei tho bawk a. Chuvang chuan eng zawk nge ni tih kha mahni khua theuh lo ngaihtuah ila kan hre mai awm e. Ngaihdan pahnih hi a awm ve leh a hetah pawh hian. Pakhatna chuanin A, upa lam an ni tawh a, thil tam tak hrehawm an lo tawk tawh a, an taksa pawh a lo hniam ve tawh a, hahchawl rual an ni tawh a. Chuvang chuanin Khawtlang thawpikna leh manganna te pawh hi hre ve tawh lo se, anni hun laia ho te kha tunlai hunah chuan namen lo a lo ni ta si a. Chuvang chuanin an hriat ve pawi tul tawh hleinem maw le tia awl duhna rilru, rilru thianghlim deuh avanga upate dah hrang khan awm ve thei tho a ni. Chu chu a dikna awm rualin a dik loh theihna a awm ve tho mai a. Kan hriat reng tur chu khawthlang ram kan ni lova, anni anga a chutiangin hahchawl tawh sela, thil tam tak hi hre ve tawh lo sela tia a khawihawm a maw a awm ho tir mai ang chi kha kan hnam nun a ni lova. Tribal kan ni a, pi leh pu atangin upa te zah mai ni lova an hnen atanga thurawn lak hi kan tih phung a ni. A dawt lehah chuan kan mamawh bawk a ni. Kan tihphung ni satliah lovin. Tichuan chu chu finna ah kan ngai a, wisdom kan ti a, chu kan pipu atanga finna kan inrochun chhawn zela chu anni kan rawn lova kan dah nil mai chuan a ho der mai dawn a, chuvangin anni rawn hi kan mamawh a ni. Tin, thurawn tha pe tur chuan venga thil thleng te pawh an hriat ve a ngai bawk a. Khalam an hriat miah loh chuan senior ho hianin kan vanglai chuan an tia hmanlai thil an sawi an sawi mai a, tunlai thil a khaikhin tur, a khin lehlam, a bukpui tur kha an hriat tawh si loh chuan an vanglai bak an sawi lo fo a ni. Chuvang chuan tunlai thil an hriat ve na tur khan remchang kan siamsak te pawh chu tha ve tho. Tichuan Kan hrilh miau loh chuan a kan hriat ve tul tawh lo a ni ange an han ti hahdam diai anga enge a ni moral responsibility kan tih anga kha mawhphur lova inhriatna khami lak tula inhriat tawh lohna leh inhnuhdawhna rilru kha kan upa lam te khan an nei palh thei a ni. Chu chu tun dinhmunah hian chuan a la pawi zawk hrih turah ngai ta ila. Chutih rual chuan an rilru tih hah lutuk erawh kha chu a thain a rinawm lo va, tute chanchin mawi lo tak tak emaw, ṭhangthar chanchin a ti phawk lek vek thei tur thil va hrilh vek te kha chu thil ṭul a ni miah lo va. Amaherawh chu thu hlimawm, thu lawmawm lam han tarlan te kha chu A tha ngawtin a rinawm. Entir nan, thil thleng tho tho tur thu lawmawmah te hian chuan i hovin han tiang u hmiang han tih vel, enge i ngaihdan tha i ti em han tih te, e tha e le an lo tih khan e rawtna angin kan tia han tih te, han upa sakah tir an tih lai taka hi tih dan kan thiam chuan zahawm takin kan awm tir thei vek ang. Chutiang thiam lo tur kan awm rinawm lo va ni. Chuvangin chungah chuan khua leh veng leh kohhran hruaitu fing leh fing vak lo kar a hla em em a ni tih i hre thar ang u. Le engvangin nge a thu hrimah aia upa te hi kan lo zah le? Kan chhanna chu a mawiah aia upa te hi kan zah a ni lo va, kan mamawh avangin kan zah a ni. Kan hrethiam em aw, min mamawh em em avanga min zah ro an ti avanga zah hi kan ni reng reng lo. Anmahni hi kan mamawh a ni. Chuvanga zah chu kan ni tih hi kan ngaihtuah ngai em? Ahh, ṭhangthar ten chu chu kan hriat thar leh a ngai khawp mai. Uaptu kan mamawh a ni, hnam hian, khua hian, veng hian, chhungkua pawhin uaptu hi kan mamawh. An dam ringawt pawh hi a hlu, engmah ti thei tawh lo pawh ni se an dam hi a hlu a ni. Entir nan, historical figure te ngat phei chu, Mizo hnam nuna mi pawimawh te phei chu engmah sawi thei tawh lo pawh ni se an lungphu a la phut det det lai ringawt pawh hi kan am tur a ni a. Kan history chhinchhiahna mi pawimawh an ni tlat a ni. Chuti zawng chuan kuma upa te hlutna hi ngaihtuah thin ang u. A dawt leh chuan Kristian kan ni a, Bible a inziak bawk a, chuvangin Kristian te chuan aia upa te hi kan zah a ni. Tin kan Bible in a sawi ang leh kan Mizo nunphungah pawh kan sawi thin angin upate hian malsawmna an keng a, chu malsawmna chu kan duh a nih chuan anni kan zah te, kan ngaihhlut te hi kan mawhphurhna leh kan tih ngei ngei tur a ni. Mizo values, Mizo hlutna min hlan chhawngtu chu kan aia upa te hian ni a. Entir nan Mizo incheiin kan han inchei a, khual lam te eng eng emaw te pawh kan thiam ve vek mai thei. Amaherawh chu anni kan zah chuan si loh chuan khang thil zawng zawng nena A inzawmna kha kan sat chat tihna a ni. Chuvang chuan kan hriat reng tur chu engtik lai pawhin anni hi hmanlai kan pi pu te atanga vawiina keini nena min zawmtute an ni. Chuvang chuan an hlutna kha belhchhah a ni tih hi kan hre tur a ni. An upat zawh poh leh an hlu a ni. Museum a thil te pawh hi ngaihtuah ula, a hlui zawh poh leh hlu an tih thin hi chutiang chiah chu a ni. Tin, dai hriat an lo ngah tawhna hi a hlu em em. Tun hmain thil tam tak rapthlak te, lawmawm te, hrehawm te, thil chi tin reng an lo tawng tawh a. Kha kha an hriat rengna a la awm reng kha hard disk chiangkuang vak tawh lo ang deuh a nia, defrag te a ngai tawh mai thei a, inhriat thiam turin kha thil hlu tak kha kan hnenah min la hlan chhawng kim lo mai thei. Chuvang chuan an hnen atanga dawn tam hi kan mamawh a, an hlan chhawn hi kan mamawh a ni. Tin, khawchhak mi kan ni tih hi kan hriat reng tur a ni a. Khawchhakah chuan upa lamin an dai hriat atangin thangthar te an veng him a ni. Hmanah kan kul an rawn run a, chuvangin helai awng hi lo hnawh ang che u aw tih zawng zawng kha aia upa ten thangthar hnenah an hrilh chhawng a, chuvanga hnam ropui tak tak rawn indin chho thei hi an ni. Engvangin nge vawiinah China a ropui em em? An pi leh pu hmanlai atang tawha an ze zahawm hlua kha vawiinah hian an la tung nung tihna a ni. Chu chu Mizoramah engvangin nge kan sawi? Mi tam tak chuan sap emaw kan inti a, kan ideology tam tak hi khawthlang ram atanga dawn tur emaw kan ti a, kan hriat thelh fo thin chu khawchhak mi kan ni tih hi a ni. Thlang tla kan ni a, khawchhak lam atanga lo chhuak kan ni. Entir nan, anniah chuan an nu leh pa te an zah a ni satliah lo va, Japan ram atang te, Korea te en ila, China dang lo, ah Myanmar te thleng pawhin an vaiin aia upa zah, nu leh pa te zah an ni a, thenkhat phei chuan an pi leh pu te kha Pathian ah an bia a ni. Chuti khawpa aia upa zah lo la na te atanga lo chhuak kan ni. Mizo te hi tih hi kan ngaihtuah fo tur a ni. Chuvang chuan eng emaw chen hi chu chutah chuan kan zungpui hi a awm a ni tih hi theihnghilh ngai lovang u. Chutih rual chuan upa te pawh hi chuti em em a hlu leh pawimawh kan ni tih chu Thangthar upa te hian inti deuh bik teh ang, kan inhre tawh mang lo mai thei a ni. Tin, kan vanglai theuh kha ngaihtuah ta ila, mahni vanglai theuha khawtlangah te, kohhranah te, ramah te enge tih kan neih, enge chhenfak awmna kan neih tih te pawh in en let ve thin ang u. Thlan te kan lai ngai em? Kan tu leh fate va tlaivar rawh hi kan ti vak vak a, keimahni tak kha kan tlaivar ngai em? Hnatlangah te, tin midang tana inpekna thilah te kan lo inpe ngai em? Engpawh nise kan zavaia kan chian chu thawh rah tha hi seng thei a ni a, seng an awm mek a ni. Chutiang bawkin thawh loh rah tha lo pawh hi seng an awm ngei ngei ang tih hi upa te pawh hian i ring ngam ang u. Mi tam tak chu kan dam chhungin nun hi kan lo ngaihven lo ve, a kan ngaihven lo ve hrim hrim a ni. Upa deuh ni ve si, mahni veng ramri chin pawh hre lem lo, mahni thlanmual ramri pawh hre lem lo hian a zawhte upat ve theih tih hi chu a chiang a ni. Tin, Mizo tawng dik pawh lo ngaihven ngai lem lo, ka tawng hi a dik em a mawi em mawi lo vem tih pawh ngaihtuah lem lova lo pik liam mai mai te pawh awm thei a ni ve a. Chuvang chuan mi zawng zawng kha fel thlip thlep tura inngaih tur chu ni hauh lo na a. Duat awm kan ni em? Zah awm kan ni em? Zah kan phu em tih te pawh hi inngaihtuah tel ve chu ngai a ni. Tin, Mi thenkhat chu upa pawh ni chuang lovin puih nih tum ngai reng reng lo hi kan awm a ni. Engtik lai pawhin tuten emaw min pui sela tih ang deuha puih nih in ring tlat reng. Chutianga dam chhung hun hmang chuan a awm ve thei a ni. Chuvangin chutiang chu upat hnu a lang chhuak ve thei ang tih hi ring ngam ila thain a rinawm. Chutih rual chuan eng ang mi pawh ni sela, a lo nawi ve tak pawh ni sela, Thalaite hian, thangtharte hian mi an upat tawh miau chuan duat an tul tawh a ni tih erawh hi chu theihnghilh ngai lo ila a tha ngawt ang. Le, upa chhuan awm te ve thung chu hruaitu an nih ngawr ngawr vang pawh ni chuang lovin a yma President rei tak a lo ni tawh a nih tawh loh hnuah pawh Amah a ram tana a inpekna kha a chuai chuang lo, a chawl chuang lo. Chutiang mi chuan awm a ni. Politician te pawh an ni tho. An vote tawh loh hnuah pawh ram an veina hi a tawp chuang lo. Chutiang mi mi chhuan awm deuh chuan awm a ni. Ram leh hnam an veina hi a bo chuang lo reng reng. Tin, thil chhinchih an peih em em tlangpui. Diary te hian vawng tha. Tin, an mawhphurhna awm tawk an hlen tlangpui bawk a ni. Tin an hriat awm chin hi chu an hria, rin ai khan an lo hre viau zel. Chu chuan zahawmna a siam sak a, an nun kha hlu rei bik ta reng a ni. Le kan tawpna chu thalai te a ni. Vawiina upa kan tih, tuna kan han sawi tak te dinhmun kha kan dam a nih chuan Pathian zarah nakina kan chanvo ve tur, kan nihna tur a ni. Upa tuna i en te hi, i hmuh thin te hi i hmel an ni a, i darthlalang an ni. I nihna chiah chiah tur an la ni tih hi i that lai hian theihnghilh ngai suh ang che. An lu tuak te, an bengchhet te, an khawhmuh fiah loh te, kaihthawh ngai khawp a chak lo an lo nih takna te hi anmahni ni lovin i nihna ve tho tur a ni, engtik nia emaw i chunga la thleng ve tur a ni tih hi engtik lai pawhin i nun kilah riak reng sela theihnghilh ngai lovang che, engtik lai pawhin heng hi nakina ka nihna ve tho tur a ni tih hi theihnghilh ngai suh. Vawiina mite tana kan hlut hian kan upat huna mi min duhsak let lehna tur malsawmna kan lu chungah kan khawl a ni tih pawh theihnghilh ngai suh ang che. Kan thil tih zawng zawng a chhia tha hi kan upat hnuah nakinah malsawmna ang zawng pawn a chang thei a, an chhia te pawh ni mahna chung zawng zawngah chuan lo la let leh thei a ni tih hi Mizo nunphungah leh kan Kristiannaah kan ring a ni. Chumi ringtui nih chuan i nun fimkhur ang che. Vawiinah mihring aia sum leh pai chiah buaipui thlahlel zawk te kan lo awm ta a. A reiah chuan sum hi a ei theih dawn lo va, kan upat hunah chuan mihring bawk kan mamawh leh dawn. Tuna kan kuah duh lo te hi nakinah min kuahtu atan kan la mamawh dawn a ni. Sum leh pai bak neih nei lovin khawhar leh mi ningkhawng hre lo takin kan dam chhung hi khawhar takin kan hmang liam palh thei a ni. Pawisa chu kan ngah mai thei. Mahse, min hretu hi an awm lo palh thei a nia. Min mamawhtu hi an awm lo palh thei a nia. Kan hlutna hre reng rengtu hi an awm lo palh thei a ni. Chuvang chuan sum ringawt te a ni lo a ni tih hi tunah thalaite ni hre thar ang u. Vanglai nia chutiang mi kan nih chuan upat hunah kan turah kan seng thei tih tun atangin thalaite ni hre ang u. Hei hi mitin kan inenfiahna tur a ni. Mahni chauh inngaihtuah a vanglai hun hman hi upat hnua mahni chauha khawhar palh theihna tur a lo la ni dawn tih hi tunah kan that lai hian ngaihtuah ang u. Thil pakhat ka rilru ah la awm awm reng hi a awm a, Lion King movies a mi kha a ni a, Mufasa sawi kha a ni, We are we are all connected in the great circle of life. Nunna nei zawng zawng kan inkungkaih kual vek tih hi hria ila, tuna kuma upa kan tih zawng zawng te pawh hi kan hlim thla mai an ni. Chu thil vir kualah chuan nang leh kei hi kan tel mai a ni tih hria ila, aia upa te kan zah thar leh dawn nia i duh tawk ang u le.